liking lian le Tony Burger in beina kanan hole dona ni thaler liking hian tur hi anei thale maya tuna asaju se poka voi khatan se zeu kha turin afana alet der mai avapan naya ai tapmia mia mai le puirem rem takani heng liking te hi an dang dai hle mai an tril dani Tony Burger chuan ano teril tram ei tur azan sakdona liking rim redeu nge ani a hoi vuta ano te an masa cho kawazan sang cheuti niom takin thaler liking po chuan a tui chu alo veng uluk khel mai asira te ano te kuala Tony Burger chuan a rim hria in a hnara len vuta thaler liking man a ei tur chuan a panta a tui te chalak sak nge tuma Tony Burger ponan pana an ngur chura thaler liking pona lo hlau lo na samai ani po hian no nei tumin a tuite aveng him na sak khopa engkim laka Tony Burger laka po ven him ngei tumin thei to pachua anin sualta Tony Burger tan chuan a te ve boka nge an don riat lo anin sual tanta anin nor na samai le Tony Burger chuan a se an pai leng dopa enga avak angai lo a hat tangkhen tur ron ti chuka ki tur khi a hlau om khopang le a se fu chuan thi top theina ni ve don tho Tony Burger pon an thing phar thina amai ro chu ana thadu lo hle mai tlombi ka tum lo anin sual na samai Tony Burger po ain ve ngai na sadon kop mai le thei to pachua anin bin ta tep mai an ha thadun boka khoi jok nge chang le atin te chuan an nor beta amai ro chu avun hi a cha thale a ke a se a an the leng dora amai ro chu ana thadu lo khop mai ti dan sanin anan in ve anin suala a tui lak sak lau na tui an venga Tony Burger pon tui chalak sak nge tuma hanin ngur na samai Tony Burger po hi se fu sela a turin a fan zeu ero chuan a thi ve mai thei bokani chu wangin thei to pan chu a an suala o tui te po thai dar na samai tu jok nge chakang a tui opran maya lak sak lawin Tony Burger pon lak sak nge tuma thei to pin na veng him ve a tui chu han rap ke ta a ui khop mai a hnuk sana mun ran de a hnuk sana a tui lak sak atuma an ti dar na sa to mai a tui Tony Burger hi a thiam khop maya a se fu lo tok turin lo in veng ve zela a tui po an del ke rem rum mai a thiam tin reng thoin an se a an le pui kol topa ain veng na sakhop mai thei to pachua
ani bar kal po thei top chuin a se beta se hluma a tui lak sak nge tumin thei top chuin bein samai an del ke rem rum mai a uile tuk hi a trap ngok mai ni on tak hian an oma lua se a an thing kuala an the phar kual le a topa chuan a tui pon del ke na samai ani bar kal hian a se fu lo tok turin a vir kuala a in veng thiam hle mai a se fu pala thi thei ani ve tho ani bar kal hian a lu hi muam thina a tur ron chuak pal khi a lemang ti ala om khop mai amai ro chu a in veng thiam hle ni thing phar na samaya anin sual na samai chak jok ni nge an tum boka alua an muam thina a chil vel pok hi a hlawm don a tui ke te chu ni sai nan ema ni bar kar pon a tui anei saka tui ti takin a chaw ve deuh nge ni a en liam taringot mai a thin na rim mel khel mai a tui pakhat chu hala no te tan a hon ve a no te turin a hona tlan ho wang mai a chil kha lo lem man deuh emani ani bar kal po a chaw a alu te haya an chola an kal le thina a chaw hle mai no na thleng zo ngem thei top chuina wak trak a an no ten mai em an ei tur hon hi thlen nge chu tumani amai ro chu alu hai luak chuak nen tal boy khel mai topa chuan an pukom na ngau thleng trep to a an thlau deuh lopa ni po chu a chaw khel mai ni khorselovin a bok ta hle mai ano te chuan an lo nga renga nge lo hon ti enin eng lova a pui chaw chu ano te an trap ngok mai anan ram kuala a pui chuan an nor che vela che turom si lo an beidong khop mai ano te chuan an nge nga kai tho tumin anan soi vel thina an trap kual na samai an rak vaka a pui la chu a thi emo an tia amai ro chu van nei thlak takin alo la dam hlau mai a pui hnuaia ngeng chuan a bok hle a thlamuang takin a har hun an ngaka a pui ron har chuan ano te ei tur a hon chu an hmu tira ano te po chuan hlim takin an ei tur chu an thlir ano te ei turin a pui chuan an pe an lo ngak thap mai anin an kol dan ni a that mel khop mai an pui thu lo chu nei ngam lo